Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te, Isua Krista kan aia thia a thawh lehna ni champha chibai vek u le. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh, Mathaia bung 28 chang 18. Pilata hmaa ka ram chu he khawvela mi hi a ni lo titu Isua ngeiin a thawh leh hnuah a thusawi ropui em em mai chu lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tih hi a ni. Heti hian zawhna lo inzawt teh le, Tu Isua nge i zui? Isua hrang hrang an awm em ni? Isua chu Isua a ni mai a, a inang tlang vek alawm i lo ti deuh em? Ni e, Isua chu a danglam hauh lo. Mahse, a zuitute lam zawkin Isua kan hmelhriat dan hi a inang lo nasa tak zet a ni. Miin Isua an tih hian eng nge i ngaihtuahna a lo awm thin le? He zawhna hi a pawimawh em em chhan chu i rin tura i hmelhriat dan chuan i rinna a khawih tlat vang a ni. I rin tura chu i hmelhriat dan ang tiat chiahin i ring tih hi lo hrethiam ang che. Mi thenkhat chuan Isuan ngaihtuah hian lu nghahna nei lo, baihvai tak kawrfual ha a rawngbawl a vak kual vel kha an rilru a lian ber a. Chulai bawr vel chu Isua an hmelhriat dan lian ber a nih miau avangin baihvai leh khawngaihthlak taka rawng han bawl vel hi Isua zui dan ber niin an ngai tlat thin. Chu chu an hmelhriat dan a nih miau avangin chumi pel chuan an ring thei thin lo a ni. Thenkhat lah chuan Kraws kawng zawh a hrehawm nasa tak a tuar lai vel kha an mithla a lian ber a, chutiang Isua chu ni berin an hre thin a. Chuvangin hrehawm tuar chauh chauh hi Isua zuitu nihna lai ber chu niin an ngai deuh tlat a, chumi pela sawtpui turin an ring thei thin lo a ni. Chuvangin Kraws thu han tih pawh hian Tuarna thu sawi hi ni ber hian an ngai hial thin. Mittui tla chungin tuar tura chhandam nia in ngai tlat siin hah takin an awm reng lai ka hmu thin. Ni e, khang zawng zawng kha a awm lo chu ka ti lo. Isua nihna a ni ngai lo tih theih pawh a ni lo a. Mahse, hei erawh lo hria la, Isua thih a thawh lehna chuan thil awmzia a thlak thleng hlawk a ni tih hi. A baihvai zia te, a tuar zia te leh lu nghahna pawh nei lo a nihna kha chu i pualin a tuar chiang a. Mahse i pual a pek a ni lo a, i puala a pek chanvo atana i neih tur a dah chu maw? Chutiang thil zawng zawng a lo tuarna a thawh rah zawk chu a ni. Chu chu Isua thawh leh dinhmun hi a ni. Chanchin tha tluantling Full Gospel chuan Isua chu i pual a thih pawh ngam a ni tih a hrilh che a. Malsawm i nih theih nana i an chhe dawn phur a thi ngam a ni tih a hrilh che a. Tihdam i nih theih nana i natna man pe tura i natna phur a thih pawh ngam a ni tih a hrilh che a. Thiam i chan theih nana i khawlohna phur a thih pawh ngam a ni tih a hrilh che a. Kha thih ngam a ngei kha i pual liau liau in a tho leh ta tih a hrilh tel nghal che a ni. Chu Isua ngei chuan i pualin hei hi a sawi ta, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah a pek a ni tawh tiin. Chuvangin hei hi lo hre rawh le, Isua lu nghahna nei lo, baihvai tak i zui lo va, tih duhdah leh nghaisak tuar la ni reng Isua i zui lo va, he lei hi ka ram a ni lo la ti reng Isua i zui lo. I Isua chu maw? Isua version thar ber a ni. I Isua lo tho leh chuan thunei takin hei hi a sawi ta, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tiin. Amah ngei chu a ni i pual a thih pawh ngam, i pual ve ka lo tho leh ta chu. I damna Isua, i hmui ngilna tur Isua, i thlamuanna tur Isua, i zalenna tur Isua a ni tih lo hriatpui rawh le. Amen. Chatuan.